Slowly in the wind. Edward Skipperton chu mi thin che tak mai ni in cho ruala thin rim reng mai mihring ani. Anau pan lai trang to in nung chang thalom man dong chi hani lem lo. Mihring chemuang le mi mol te tan chuan sakei huai ain a hlau jok. A hna thona hmuna te chuan midang hau le thuron pere renga khosa chi ni in a hna ero hatlin phian si. Mi han shrok vel le o ring tak taka han hau chu anun phung pa ngai ania. Pong vina thla kal zel ni berin alang. An director te la chuan a thuron te chu an zomin an oi phian zel le ngal. Skipa chu tuna chuan kumsom nga pani mi ni ve to in nupui hero hanei to lo. Ami zia en reng in nupui han to chi zia za ani lo. Anupui chuan ha chu san nu in Bostona University zirtir tu haneya. A pasal masa chu angai lo le. Chu ti role ro chuan a fanu kumsom pangami. Maggie chu apa bula om tira du lo le mai. A mai ro chu skipa chuan ukil thade urwain ne na hachang miau si. Maggie chu apa ne na chuan tui lo zetin hada angai ne. Anu pui ne na in ten nu than ni thum leka skipa chuan heart attack nei in rei tak adam lo wa. Tharuk nu chuan ron tha chuak vele in doktor chuan zuin le meizuk a khap saga. Ati le chuan a thi tur thu har hilani. Chu baka sum don na khovel chu kalsan tur le khoi molai thingtlanga. Farm vel en kol zok turin thuron hape bok. Skipa chuan doktor thu zom chuan main muna farm thadeu mai alaya. Thingtlang nun chu hatem chho ve ta nei. A huan monga chuan lui lian vak lo hi aluanga. Chu lui ming chu Goldstream ani. Chu mi lui ming choi chuan a chen na in po Goldstream Height anti. Chu khua papakhat Andy Humbard chu a huan en kol tur le chen pui turin am hin lau mai. Maggie po chuan a sikul kalna chu Switzerland atangin New York a haron son hai to boka. Kar top chol tepo haron mang ve theyang chu. Skip po chuan meizuk le zuin ha bansan to awangin ti tur eng emo. Hun ol han no kha na tur hadapa. Andy nen chuan a in hnung lama vaimi man ching du na na han thok na sa thei le. Beram panhi alei boka. A kot vel nim thang lian lutuk tur pet kol turin adu ani. Beram baka avok pui no hruai lai. No som panhi vel lai nei lim lot chu alei bok. Anun chu a hlim chho ve tran viau na in anun ti hlim lo tu pakhat a om. Chu a then om Peter Frosby chu ani. Ani chuan a ram then om maya chuan ram maneya. Goldstream luya chuan sakhaman phalna hanei big bok. Skip chuan sakha han man vel chu a chak ve ema. Ma se a then om pa thu lo chuan a man ve thei ngot bok si lo. Sakhaman phalna chu leya adil le. Peter Frosby chuan a phal si lo. Skip aero chuan chuti ngota beidon chu atum lo. Peter Frosby chu phone a bia in lenga asoma. Enge mote indun puya asoma ni. Frosby chu Cadillac car thar hian aron tlana. Akhal tu chu alanau pan mel khop mai. Peter Frosby chu patelam. Cher lam deu mit meng thipra mai hi ni in aron kalpui chu afapa ni thur silin ahan mel riat tira. Frosby chung kwa hian hep mun hi kum zathum don chu kan lo en kol ta a thal tumna kan nei lo lui po eng tik lai po in kan ta ani rengang idu tlat chan hi ka hret hiam thei lo ani ahan tia. Skipa chuan ni pui lo thlen huna sangha han man ve hi ka du mai ani baka metar zan hi chung leka sangha man phalna dollar sing ni chuan a thaviau lo mi. Irem ti ngei ka beisei idam chungin chu tianga tam chuan tuman an dor chepo ka van ring lo ve a han tia. Peter Frosby chuan ka dam chung huna buaina ka nei lo tin han then saka
hei en ta che fapa ka nei lom le a han tia a fapa chu rol thar mel thatak samdum le adar pharte chu bu thiar nana it om faran mai a hlai le chak mel hi an rowa apa ai po chuan asan po sangjok apa thil ti dan chu pompui chi alo mel hi apua apa ai chuan aril ru po a that mel jok ma ani an chua pa chuan nui sangin in chui cheinal hle mai Mr. Skipperton skipper chu po chu alom hel view maya a sitting room a furniture tur te hi athlang uluk reng bok ani iche dana hian malai thil le thil hlui ngai na chi in yang mo so tiang sawal hau isiam te so helai hmuna chuan kum engemaw zat kan uar to lo thil ania a han tia helai hmuna hian vaimim chin katuma vaimim hmuna chuan sawal hau imamo ngei don lom ni skipper chuan a han ti ve boka Peter chuan Maggie thalak chu han hu chuan awa mel thave a ti hluta skipper chuan engma a soilem lo an thil tum le a in hmu khom na in om zia nei tak lawa chuan skipper chu alom lo hle mai hlo cham hi a thiam ve lo ani Frosby a mitaka chuan en pa in ti dan dang ka hria ka dam chunga tan chau ka ho mayang chu ka thi ve le ifa pata ni le ngal mai do na lom kumtin dollar sang khat ka peang che a han tia thil thei ani ka ring lo Mr. Skipperton in tur min lo hlui wangin kan lo me kan kal mayange ti in Frosby chu a chuak zui ngala mol le lutuk kadilak kalson rual chuan an di hena chuan skipper chuan han ti supa ma se hanui vele theta ni kan dam chung hun hi chu in fiam na ang chau ania a changin kan chakin kan chak lo thina lom me thla chu hmalam mania an vaimim chin te po an lo lian ve ta hle mai skipper le an di po chuan phelsep mangin sawal hau chu an siam le a pakhat chu alu le atak salema adang chu aban le akeya an mangani endi a thom hnalui chu an hak tira skipper lukhum hlui chu han khum tir bok chorkar engemaw zat aliam nu chuan avaimim chin po han lo thang lian ta tak zet mai skipper po chuan Frosby chu thlem atum ru hle maya eng tinemaw taka sanghaman thei chu atum ru hle ani ma se a fanumal nei chun Maggie lo ho tur bo ruak wangin Frosby a chungchang po chu ngai tu man ani ri tlat lo New York airport a lo hmuakin main lama haroin khal hole ni Maggie chu ma ai na lo sangin a lo lang nula le zual sotin a hria a mel po a lo thato kher mai in kan thlen huna thil thatok pek tur chaka nei ni o a han tia Maggie chuan sakora ni ngei ka ring skipper chuan sakor chung chuan Maggie in a lo zirti a lo thei hil lem han to ni ti a hra chuak zoka ni lo ve sakor chu ni lo skula motor khal azir ti a hriat wangin Maggie chu Toyota car sen halei sak zok ani Maggie po alomin nuam ati khop mai apa honga ko in a chiak chul mai ani zinga chuan motor te khalin an him dun hle maya tu dang an ngai bik lo lai kha chu Maggie chuan luya sanghaman na chak thu a soya apa chuan a theilo thu le a chan zong te chu a hril fai vek bok Maggie chuan a ho mai pa poi ti reng su thil dang ti tur atam mai ti in Maggie chuan le khabu te hachira kholaya te lengin a hun ol chu nuam ti takin a mangrala kho chunga te awa bazar ve thin bok tin in chung chet vel po midang ti ngai lovin a maina ti ve thei zel bok nen fanu fel tak chu hani lai kha chu Maggie chuan sangha pathuma ron khai ho thlat mai skipper chuan mak ti zetin a han ena a thu pek zom lovin sangha lo man ru emo a han ti zeta kha khoilam sangha ngei ron hon ringot a han tia kho chunga ka vakala petrol lak na hmuna tlangwal pakhat nen kanin hmuwa ani chuan ka thala ka hmu to thu te soin kanin kom ngei phiana coffee te kan in duna Frosby te fapa kha ni mo skipper chuan a han tia Maggie chuan oni a fel mel khop mai apa ang chu ni na lang lo a han tia Peter chuan chonua sanghaman puya min soma kan vaman duna anuam khop mai a han tilea Frosby ka du lawasin Maggie khongai takin Frosby chung kuanen hian in lai chin na siam ka du lawasin le a han tia Maggie chuan makati mel miau na in engma soilem lo
atuka chuan Maggie chuan pheikhawk leitura khua a kal duh thu a soya darkar thum don awathang he skipa chuan engma po azot lem lova inrin tuk ania Maggie po chuan khopui hnai bera lamna mun nom dona kalve atum thu apa chu asila apa chuan tunen nge in kaldon ka hriania o thinrim fe hian a hantia keima in ka kaldon mi pa kal pui kherangai em non le Maggie chuan a hanti vele a amai ro chu skipa po chuan a oi lo na in engma soilem lo afanu chuan Peter Frosby chu adu to ani ti le dan po tumse a kaldon tho ti a hrechiang mmc ti vak ngai na a hreder silo tun lai no pang hi chuan thu oi na an tla cham mange a tiril runuap nu prengot mai ni Maggie chu zan rei fe nu aron hove chawa apa po alo mudai to he atuk breakfast ei hun nalo ni chuan Maggie chu alimin nuam ati hle ti apa chuan a hret hei khapa kha lam na hmuna chuan a kal ve ti ka hremai a hantia Maggie chuan engwanga hotlat mai nge mo ini le skipa chuan thintlang tlangwal le khathiam lo le ngal ne na in kop tur chuan ka bei sei lo che school tha a ka thon chan che po hi ani lo hrim asin a hantia Maggie chuan pi chuan Harvard University a kum thum chung a kal ve sin Maggie chu ading hnuaya kum som pariat ka tling ve trep to a tunge ka hmuanga tunge ka hmu lo tur min hril hi ka du mi lo ni o skipa chuan ovin lek hian kan mi zemil pui chi an ni lo ti an ni tin ni a hantia Maggie chu rang takin room atang chuan a chuak dai mai skipa chuan hreoma ti kher mai asum don lai hum te hangai tu leta midang kha thu hnuaya ada thin kha ania tuna ero afanu tak ngial po athunun thei to silo eng tin nge athunun theiang ti angai tu chuak theilo chuan anun ati hreom em ani inrin ni alonia Maggie chuan party na akal tur chu apa chu shilin wilmarate na ani thule chupa chu lamna hmuna aton ani thu a soibok cholni jing aloni po chuan Maggie chu alo la hon lo awangin apa chuan wilmarate in chu awabi a rol thar hian lo changin Maggie chu ma taka a hon thu halo soithung ama chawin mo a han ti huwa nilo Peter Frosby nen akare ro heta ada thung naron tia skipa chu thinrim ti hriat tak mai hian amai te chu aron sentron trona akut khurder der chung chuan phone chu abana Peter Frosby in lam chu a han dia Maggie chu om lo thu le afapa chu a chhuah zok thu aron soi ve le ani skipa chuan engtin mo ama chuan oma tun loka a chuak ti na mo a hantia Frosby chuan Mr. Skipperton ka fapa chuan ama in room aneya anuna ka in rol lo ama veng tu ka ni em ni aron ti vele a Skipper chuan phone chu da tau chon mai police ne na hriat tir em chu ni in a hrebok si lo Skipper chu aril ru a buai le mai thole ni lo ni a le kha hadong hlol mai Maggie zia lo ni in Peter nen Bristol lama an tlan dun thu haron soi lo ni alam mai ti chu karing view na in kanin mangai em ani school kal le ka du to lova in nei kan du ani khonga in min ron bong zong boi du suang che ikar min le sak ka kal sanero apoi ka ti hle mai kar le lama chuan thu thar kan ron hria tir thei che karing ka mangai che Maggie ti le kha alo ziak ani skipa chu thinrimin hreoma ti hle mai engma a ei theilova anung ve hram ani ber mai he khovela anei chun na fanu le zel po in hakal san chu ani si Andy chuan a pu chu tia om ringot chu angai tu em thunga kho chung a mamo alam chang te chuan hruai ve ngial a ham tum thina a puwe ro chuan a in chu san emo hanin ti thoven ve chu atum der si lo thung kho chunga chome leitura Andy kal hlan chuan skipa chu kara thuin a hoivel mai maya alam pana mi hring local chu mu in a han en chian chuan Frosby lo ni rengin ani chuan aron mu lo hram a bei sei ma se arin lo dewin aron ena ading khomuang lo na in aron nui suka
deuh so hmel hi putlatin skipa chuan a hria ni chuta tang chuan Frosby a huat zia chu ama le ama chu ein hril mola a thin lunga Frosby a huat na chu a in thum ron tluk ani ber mai ti dan hangai tu angai ta hepa hi a hrem tur ani hepa wang hi ani hetia ka om material ruran tamai le tlai lo ni chuan skipa chuan NDN hena chuan cholkar khat chung chu ama a om du thu a hrila hei hi lala idu angin I chol chu wa mangro ti in dollar za thum hi a han pe a in rin tlai chuan ND chuan in chu a chu santa nei skipa chuan Frosby chu bia in thian that atul thu te soipuin ama tlo tur chuan awa somani Frosby chuan mak atiang reng hle maya ha mai ro chu Sunday jing dar som pakhata aron tlo tur thu aron soi thung Sunday jing dar som pakhat arik chuan Frosby chu akadela kar chuan ama chawin aron kala skipa du dan chia ani aron thlen vele chuan skipa chuan hasilai chu la chuak thuain Frosby a ron chu ma chuan alua tak mai kap ta sia mai ni athi ma chu veong wazat akap nge a thom no te chu phelin thom no hlui a hak tir soka Frosby a thom no te chu thuka a hal ngal vek bok asanale azungbun te chu drawara ha thogru nge arwang chu in chunga tang chuan a hnuk chuaka vaimi muna nuk phein savahlau lam chu a pan puita a savahlau chu ti chia in a savahlau thom no hak chu a phela Frosby chu a hak tira savahlau ang che in a siam le a atun din hnu chuan savahlau chu a ma ang che hian alanga a chunga mihring ruang a om ti a riat lo hrim a mai zona chuan puan chia tron betin lukhum a han khum tir hnu phei chuan tu man han hre tol awang skipa chu in lampan chuan le thuain a thil ti dan chu tha ti takin a veivel thuaka asul nu te chu a thian fai zung mai ni Frosby a zungbun le sana chu a huana thing lian ber hnuai chuan awa phuma a kar chu kilometer engemaw zat a hla da sonin a kut nu le sul nu zong a ti fai vek bok chot nu lam ma lo ni chuan Frosby in lama tang chuan telephone adonga aron betu chu meichhia ni in anom pui ani aring ve deuh ngota Frosby chu abula a om lo aron zot alo ni ani chuan dar som pani vel khan a chu san to thule khonge a kaldo na hriat lo thu a han sil vele thunga tlailama chuan police localin thu a haron zot fia vele boka chu police pa bula po chuan chu tiang chuan do ta lo hril vele a tin Maggie point Boston atangin a ron zota chu do thu bok chu a lo hril vele ani Andy chu thotran tu chuan ron let ve to in an bo ruak vel po kho chunga tangin a ron thresa to bok zona engma po apu chu azot lem lo eng tik lai mai po hian skip chuan a bedroom tuk vera tang chuan a savahlau thar chu a thlir ani deuh ber mai chutia Frosby a ruang a han tar thei chu alom hle mai ro se zoi muangin bo ruaka azam ral mai do ne ni som nuwa chuan police le detective an local vele a skipa in le a chevel chu an ron dapani asilai te po an cheka ma se engma thil dik lo an hu zo lo thung chu mitlai chuan Maggie chuan ron tlo in pit nen chuan in nei a Frosby ina chuan an chen tur thu a ron soi tlat mai skipa tan chuan rin awa har em thil leng kim hi alo thleng chak mani skipa chu alunga in hreom mati khop mai pu Frosby a kha aron tlo lai che khan a lim lo viewem a hantia skipa chu anui huka te na ngalim lutuk in nei chu irem ti chiamo Frosby in a chen chui du mo tin Maggie chu han bia Maggie chu an du te reng mai nakina enge mo khala ron la le don ni o a hantia anom lo melin alungai mel hle maya chu chuan skipa ompo atin wom lo kher mai ni kha chu Andy chu lokalin saval hau chunga son enge om ti ka hriani o a hantia skipa chuan I hretak takami ani chuan en tinge ti tuma Andy chuan nui chungin engma alo tia ani le ka hupna tur sumte du lowem ni a hanti chuan Andy chuan ngai love kapu chu tianga mi phatsan mi ka ni love a hanti ve thunga
skipa chuan a hre thiam lo tak zet ama le alo mel hriat to te chuan poisa an du hle thin ani sia NDA ro adang lambi klat mi fel tak chu ani chiang alom ti in an ngai tu le le a Klasik aron in tran chodona thing na te po an tla tran to chung lai vela nau pang ho po chuan October ni som thum tlai chu lom ngei tumin anin pu cha me kani chung huna chuan mi puite chuan thop no dang dai deuh te ha in engemaw ei tur tui hnai deuh te han siam thina kholai vela meichemin meichem chu lam hualin an zai vak thin ani skipaina chuan tuma hanon kal lova are hian are ngoi mai ani Frosby in lam ve thung chu an party ani nge yang skipa chuan an music play te chu a hre thei nge a fanu chu lim takin alam nge in a ringa a fanu alhim chuan ani po halim turani chutiang angai tu na chuan kho harna haron thlen thuaya anuna awei khatnan mal ngoin a in hri ani zu in treu mai chu adu rum maya ma se athutiama ading het turani chuti lai tak chuan mei cher nge ni don mei eng chevel chu a han hmuwa tukvera chuan adak chuak thuai mai a leilet paltlangin tu te moni hi an lo kala mei cher kengin a sabal hau siam chu an pan tlat ni in nalang thinrim na le hlau nain aman hal thuai mai arama enge an ti khoya tangin nge phalna an lak a han en chian chuan naupang mai an ni ti a hre theya in hnuaya tlan thla thuain chumi telam pan chuan chak takin atlana enge in ti kabung ruate kha khoi reng su ti na au phei tur mai ani naupang hola chuan hre om poinan lang lo an zaya an lama saval hau hi kan hal don ti an au lo hlom mai karama tang hian tlan bo thuai ru skipa chu a khup te chu na viau ma se a thei topin atlana a o chu hrema se an thil ti chu top an tumin a ring lo ani a thlen ma chuan naupang ho chuan an lo thlen khal ani chiang mai trap thom a hre thuaya naupang ho chu an trap ta chu a chu mai le ruang kha an khoi ani chiang mai police ai chuan naupang ho thil ti chu a poizok ti a hre chiang kher mai an tlan ho anga an nu le pa an hril don ti la a chiang ro puisi a in lama a tlan ho ve thuai mai skipa chuan a top na alo thleng ta ti a hre thei sum don na mitam takin an top na thlengin then khat chu tukvera te an zuang thla in mani in ti hlum alo munwal to thin ani kha a silai chu ala thuaya aka chuk tu in akap ta dur mai le naupang ten an chung ten hen an thlen ma chuan skipa chu alo thim han der to mai endi chuan aru matain garage chunga silai ri chu a hria a naupang in leilet an pan te skipan a hau thom te a hriat awangin thil om dan chu a hailo in lam chu a pana police a hril turani a mairo chu a thil ti zong midang in an hriat ve kher emo a hril ve kher angai lawang khang hun lai khan om ve miau hleinem mihring ruang hi zong thukru viau ma se pathian hian chin hriat lawa a bo mai hi a phal thin lo ani hi a tiril runau nawa